dot le a chuan tuna kan hmuh ang hian rainbow effect so mihring mai mela khanin sawn color hrang hrang va chei kha kan ti ve le dawn anga kan picture ma mo tur kan open le anga tun tuma kan leison kan zir tura ero hi chuan tuna mi ang picture chia chia hi kan nei rem chang lo ni pon a background kha avar open taila hen tuna kan hmuang hian a background so avar kan mana thul dona background rong hrang hrang chi ri deuh nuai ang chi te heng ang chi te hi mo atiang chi te te khan effect a kha ani tur angin ani thei don lawa nakina kan siam zo huna kan soi fi anga background var kher a tul chan te kan ni a tho dana ka kan thethiam thei mai tur angai tai na ti chuan picture chu kan han open ta ti chuanin heta hianin layer palette a hian a hnuai lama he lai icon hi an click taila so create a new layer atita va click taila heta hian blank layer te empty aniang chu ala ruak vek eng ma kha layer a hana lo om lo kha atiang layer vala chu theina kha ni ta delete le lo kang ati dan chi dang sei le ta ila heta hian delete layer ti oma ama hi right click in delete layer ati thei boka heta achunga menu bar a hian layer a so niwa layer shift control n shortcut a man thei boka ta tang khan an okay kan tia te khan empty layer kha te khan kan vala thei boka layer engma layer chunga khan lo om lova ta chuanin kha kan layer vala ka khanin heta hian gradient tool hei kan langa chuan heta color a hian heta rainbow ang hi kan va set ve ngai dona kan va lut ta chuan hei heta mi spectrum ti hi so mi so kan va thlang anga ti chuan kan okay anga chuan a diagonal in a on in a left top corner tang khan bottom right zong in a muti khan kan han pot ta ti chuanin kan background picture a kharon lia ta vekani chuanin layer style blending options a kan lut anga chuan opacity a hian lang tlang deuh kha kan mamo dona so tia aron khu vek kha chuan a mel kha lang thei don lo chu wangin a transparency kha opacity a tangin ti son idu ang tokin in adjust le anga chuanin a background a so ala feel tel veka heta kan siam tur kan muang son ama chin chawa khanin ti son aron feel ta ni kami rainbow khan a background kha chu war vek thoin anda chu wangin tuna hi chuan a mel kha chu ti son ron lang ruai to in rainbow kha chuan aron feel ve to nge me ma se a background zong kha ti re le tur khanin heta a hnuai underlying layer 255 a value alo om sa a kami kha heta a white om na lampang zok hi kan black om na lam zong in kan potanga te khan helai value kha aron tem tial ta so ison so a background kha ta tang khanin aron pai thei ta ni kan buang kan in duang tokin kha in setanga te chuan I okay anga ti khan kami kha a background so a var lang ni lo rong dang kan man kha chuan tuna kan rainbow kan gradient tool mga kan po khan a feel tel vek anga a background var ang khana lang thei don no ti na ni chu a background kan picture man tura kan than uluk angai thu ni china kan soya kha khami kha aron ni ta chia ta khan khami rainbow leison bi ka kha chuan khami chin zonga kha ani le ta